Tun hriat lor khawm kapate min hril pangen ram kan nei hian among lama lo kan neia kan nupa in ram kan riaka lo thlo po kan tul ve khop mai tlai kha chu sa zongin ka wak chhuak e ka tia sakhi toy ka kap hlau maya phur tak chuan thlam panin ka kala lo mong ka thlen chuan kan thlama chuan kan nu chuan ti ti pui ani ni ti hriat tak hian an tong ri long long ri hi ka han hre theia kan ri te riak lo leng an omani mo ka tiril ru a thlam ka thleng trep ti chuan an top ta dai maya bati eng sa sat po chu ka hmu theia thlam ka thlen chuan luka a chuan sakhi chu ka ngat ri tapa nui sakhi ka ka pania ka ti a kan nu chuan e avalo mom ve ma se tui khura insil turi ne kal deuh chau ani si a alo ti a isilai ri ka va hrelo ve ati deuh hu boka engei soi omzia tu tenge lo lenga in ti ti lang lang ri kha lo mong lam atangin ka hria asin ka ti a kan nu chuan makti hmel fe hian min ena tu ma lo lenga nom lo kha i hre ve tho si a ati a ke chuan engtin nge ka hriat anga ka ramwak hei ka lo ho chau ani hi ka ti a kan nu hmela chuan makti hmel alo lang chiang khop mai enge thil omzia ka ti chuan ti hian a soita a i chuan nu rei vak lowa khan i lo kir le a khua an hom e mai ka wak lo mai ange i ti a kan ti ti bor bor ani kha in bol turin tun mai khan i chuak ani kha ati tamaya keila chuan thlam atanga ka chuak kha ka kir lo thu te chu ka soya mak kan ti dun khop mai tamlai thla te ani theyangem o ti in kan soi dun ve nak naka hemi zan hian tui khura po chuan in pual ngam lovin kamuta a ma se hei bak khi hemi kan nei kum hian thil mak hantun kan nei chuang lo ani ti in kapate chuan asoi ani si kan chan na a kan thil ton sanga ko som sari pani kum kha ni ta in ka hria hemi kum hian ka thian te nen puk si chang tur chuan zan hni riak fain kengin kan kala si omna a chuan thingding thiang hi a oma chan na te kan siama kan siam zo chuan ka thian pa nen kan thu ran maya sa po alo lang har ang ren khop mai tlai ni tlak nu fe u naw mel hai hun om vela hian sanghal ngal chang ngei mai chu si lampan chuan alo kal phei chat chata si chu aron dot khal khala akun ran maya ka thian pa chu ka pro ka ti a ani chon kap turin min non vele a ka du bik do chon ka pro ka ti le a ti chuan ka thian pa chuan atin tawang wang maya azak to atak son kan ka pange ati a akap ta throi mai karele avamak tak em sanghal po chu om na nga ya chuan ading renga ding reng chung chuan min mela min han nui tak tak mai ani kha makkan ti chu kanin mel he hu maya ti hian tong thom alaron omzui ka thian pa ming chuan ron kovin thiana enga tinge min ka arun ti a makkan ti dun nge mai rum maya ka thian pa nu pui o nge mai ani anali tukte ala ti zui kan hlaulu tuk chu kan chana kung atang chuan kan chuk sok soka kan tlan ho nal nal ani in kan then chuan in bual fa in chote ka e kham chuan min ron kowa ka thian pa nu pui chu alo na hle mai hi alo ni a aruma an pa chu enga tinge min ka ati a makkati le zol chu ka thian pa khan sanghal kha anaka akap kha ani a ka thian pa nu pui po chu anak chu na ati hle maya aleta arum poka makkan ti dun khop mai anu pui po chu reivak lawa chuan ana tur lowin a boral ve ta ani ka thian pa hian atur thiam lo hle maya heta tang hen voi khatma
ramwak hian ka som chuak le thei to ngai lo ani mual mam rama ka sachat na a ka ton voi khat chu mual mam rama ramwak in ka kala chuta ka thil ton chu ni mak ka ti chu sunnu hi sakhi na tlan na samaya phur tak chuan ka chang wang maya reitok fang ka chan hnu po chuan chan chhuati reng om thei si lo ka beidong chuan ho ila zandanga chang le mai te ang ka tiril ru a chutia ka in ngai to lai tak chuan ka thlang lama chuan thom aron ri sat sata kalom ngei mai ka silai chu kawin katin wang maya ka si de chuan kan chhun thut mai ale karin lo tak mai ka muta kavan phuna sa in kavan hlau tak em mi che sam thla hnuang dum veka in thuam hi ka hnuaya tak chuan alo ding zut mai ani chu min lo en ko le ngal thla chu nei ila ka thlok chuak nge yang engtia ti chi nge niang o tia ka ngai tu lai chuan ka si de chu athim thuta ka cha na kung an soi tak tak mai chu ka la thum dop maya ka si de po chu abo chiang nge mai chutia ka si de ka dap ko lai chuan thang ui deuh hur hi ka hria a ka ma a tak chuan me cheding chu ka dap futhut mai le ka va han hlawin ka va han trena satak em chutia tre roi roi chung chuan ka si de chu dap fu nge tum chuan ka va kuala ka dapa ka van nei asiamin ka si de chu ka dap fu ta hlau mai le alo eng thei ta hlau maya ka van lom tak kan chun kual vel chu engma mu ka nei ta lo makkati angreng hle mai ka hlau tuk chu man mo bak lengin ina ka tlan hota a ina ka thlen chuan mule malpo chu ka nei lova heta ka thil ton atang hian thlani chung chu khum betin kana char ani ka pate te khuwa kan pan na a kan thil ton khuwa kan pan tur he thup mayang kan khuwa tang hian ka pate te khuwa hi km som nga vel ani a ka pate a fapa hian nupui anei don awang in anin nei na kal turin min ron changun hle maya kanu le kapa na awang in an kal thei si lowa kapa chuan inaw nen han kal mai to u ati a kanaw nen chuan kal tur chuan kanin bua saya kanaw hi meichi apo meiche mel chelo ve tak mai hi ani a lian lampang ngo lampang hi ani a ka pate te khu apo star tu anga angreng khop mai atu ka chuan ka pate khuwa chu kan pan ta a heta hian ni kan hlau em kan ton chu kar kan kenga ka pate te khuwa thlen ma hian kan chol khumuanga ti chuan kal le in thlen kan nga hlel thu te kan phur zia te chu kan tlan pa chuan kan ti pa in kan unau chuan kan soikur ve luai maya kan chuak ma vak lo nen kar konga te kan chol khumuang bok nen khokar konga po chuan kan thim tareng maya kanau chu amu thule lop thina alo harle thin boka ngore ve tak chung bo ruak vod deuh rui mai hi kan luta athim cha em boka chutia ngo chung kan tlan lai chuan kan motor chu athi thut mai kan ding sului maya kanau po chu a har chiang khop mai thil om zia min zota kalo hril thuaya a thale thei angem ati a kan chek kualanga a thavele mayang kati a motor hi kalo siam ve nual thin awang in thale mei tura po ka ngaya kan en kual vel chu engma sel tur ka musi lo makkati angreng hle mai chiat na ombok si lo chuan min ti boi hle maya motor tlan awang ro pui bok si a chutia ka chek lai vel chuan kanau asita chu a tre thota
alo tlan chuak rang ngei mai enge thil om zia kalo ti a ka ku boka a khur zoi zoya lutang ati ruaya asita chon kan luta a min si chat chuan a thu khur hlak hlaka enge thil om zia ka ti a angoi renga thok le khata kan motor chu alo nung le ta thut mai kan phu chiang dun khop mai mak kan ti dun hle mai ti chuan kan tlan le para kan naw chuan heti hian a soita a asita ko omlai khan phone ka ena I thutna lama khan phede uzoi hi ka misir hian a hmufu a kan hoi phei chu dar thalang atang khan samthla nuang mai maidang var pap mai hian min lo thli reng chu ni in amit mulian kel kol tak chuan min mel kur maya ka hlau lu tuk chu ka te ruaya karon tlan chuak ta ani kha ti in asoya makkan ti dun ang reng khop mai helai muna hian lo accident to te an anianga te kan ti a kan naw chuan a hlau chu ngaya ala nei theilo ani ang ala thu khur lak maya chutia man mo taka tlan chu khuwa po chu kan dai lut ve ta kan lom dun khop mai ka pate te in kan thlen chuan ka pate te chhum kwa po chu an lo oma kan thil ton vel te chu ka pate te chhum kwa chu kan han rila ka pate te chhum kwa po chuan mak an ti in an hlau mel ve khop mai ka pate thian pa purwa te hi alo om ve a purwa ta chuan ti hian alo sei ve boka solai mun a in to na a son keipo zana ka motor hi athithut maya enge achan niang o ti a ka che ko lai vel chuan ka tu khum hi vodeu sung hian ka ria a chutia ka hnung lam kan hoi phei chu ka reile me che samthla nuang maidang var pap mai mit mulian kel kol tak chuan min lo mel kur chu ni in ka hlau lu tuk chu ka tre tuara ka van nei a sia min motor aron tlan phei hlap maya chu motor a chuan tlan phein man mo tak chuan ka tlan lut ngala ka hoi phei le chu engma chu ka hmule to chuang lo ka motor chuan na a chuan ka thil ton vel te chu ka hrila an ni po chuan mak an ti khop mai ti chong ka thian te nen atu ka motor po chu kan vala le a heta po hian a chiat na om reng om lovin kan han self le a anung le thei ngal mai ani ti in alo sei ve boka phole po chu kan unaw chung kan hu phur ang reng khop maya ma se chuna te paltlang tur kan ni awang chuan tlemin kan hu phur na te po chu azia om deuh ani lui kan kalna a kan thil ton kan thian ho chuan holrok khol turin kan in soma kan phur hlom khop mai ti chuan lui lampan chuan phur takin kan kal tha a kan zai thalang langa kan ti nak buka mi pali kan ni a holrok hol tur hian zana te kan hol thin awangin kan man hmo lem vak lo chutia man hmo lo taka kan kal chung po chuan kan hol na mun tur lui chu kan thleng thla a kan in siam sanga ti hian ro kan rela pani in kan hol ro khol na nuwa chengkol ron khor sela ti chuan pakhatin hol ro ron hol chho sela pakhatin cholo han cha chho sela ti in kan rela cho cha tur chuan an malama chuan ka chhota a kan hol na tur hi a thui tham awangin en lain kan hola ti chuan khuwa in min thim hnan don tho a kan riat awangin kan hol ma ani hol ro khol hi atlang puya chocha hian zana hol ani tlang puya man an nuam bi kani ti chuan thim ma de uhret chuan hol rok chu hol kan tran chho don ta a chote kalo han cha chowa muang changin an ron hol chho ta a keipo chuan man mo vak lovin chote ka cha chho zela
ma se ka ma a chuan nia khi ka mu chho ve zela lunga te an ra na hu deuh dap hi ka mu a kan ma a chuan len deng an omani mo ka tiril ru a phak tum deuh ran chuan ka kal chho deuh zela chutia man mo ve ang reng deuh taka ka in cha chho zel chuan alu cha tui deuh ani ang ka thian te po chu ka hlat to hle mai chutianga ka kal zel chuan khuwa po alo thim chhota headlight chu kalua hrengin ka headlight hi a eng ang reng khopa ka hma a hnu om chu lendeng ani ngei po ringin ka zela man mo ve ang reng taka cha chho ka ni boka a cha po chu ka uluk lo ang reng khop mai to a chutia ka chho zel chuan koi khata hian mihring hi ka han chhun futa a ti chuan pan hnai chho zelin lungpuya hen alo thua ka han awa thian pa enge etia in lo hmak ve ro he ke ni po hol ro kan hola ti in ka han awa ma se tu ma min chang lo chutia chaw ka cha a ka kun lai tak chuan ka han hoi chowa tu ma mu ka nei le chuang lo a len deng kan dai tui kan dai sak a hlau ni don hi ka ti maya ma se phak nge chu tha in ka hriat awang in ka le ta a koi khat ka han chun chu aliam de uzuki ka han mu a lui koi khat ka han thlen chuan mu tur ka han mu le chuang lo ma se a hnu po chu a chho ve zel boxi ti chuan chote cha to lovin ka chho ta zela atunge ani a hetianga ka phak hlau em tu chu ti in ka chho zela koi khat ka han chun le chuan ka han mu le a li chaka hian alo kun kur kur hi ka han mu a ka han pan hnai chuan thian pa len I deng em mi a ka han ti a ma se min chang lo chutia abul hnai ka han thlen chuan ka bele a alo hoile ta ka rei le mai mu mal po nei lo hian min lo mel ani chu ka hlau lu tuk chu ka tre tura ka kalna lama chong ka tlan thlata von maya ka tre thlaroi roi boka chutia lui khokroka tlan na chu lui lunga chuan ka in chuya ka tluta kangal kala ta uzui kal le mai ka tum chu ka kal thei ozong lo mai ka ding do na kangal chu anatlat maya ka hnung lam ka en ngam to boxi lo ka hlau chu ka tre vak vaka ka thian te ka aw vak boka min chang tu anom boxi lo ka van mang ang tak em ka hnung lama la chuan liron dai ri thlabor bor ri hi ka hria a ka hlau lu tuk chu ka trap pur to ni bering ka hria ka thian te la ron lan ti reng an nei thei si lo ka bulvel li te chu arile bur thrina ang ka ti ber chu man mo ta karon daya ri bur hi ang ka ti ber ka pialok suar te chu dai tu ti hriat tak khian a per le chhui boka ka van hlau tak ka kal thei bok si lo ka thian te chu ka awa ka aw chel chul boka anu rei fe nu chuan ka thian te po chu an ron lang chhota anni po chu hol ro khol to lowin man mo tak khian an lo tlan chho hi alo ni a ka thian te chuan ti hian an soita a kan ma te a ikal ni a kan hriat kha kan muzui ta si lo che a hol rok po hol lovin kan ron char che ani anti a katlan chho na hi alo thui to viau alo ni hemizan hian ka thian te chuan min kwa tiang te holin in ka thleng ve thei rama khatianga ka thil ton hla kha ka tong le ngai to lova ma se luya ka kal hian ka hre chuak zia thin ani atop ta